JL quats chen ngaihthlak thin tu te in zawa in chibai levek ole tun tumatan chuan Khawvêl hi nuam iti theih dâwn berin chen tum mala lungngaihna chuan a phatho thawang che Lal Isua aiin thildang i hlimna tur ni a i hriat chu thlang thin mala hlimna tak i hmungai chuang lovang ka thian i mang an tâwpa nangmah tanpuitu tur chele i mamawh chhânna chu Lal Isua chauh hi alani dâwn tho Johana thon chhânna chuan heti hian kan hmu a Khawvêl hi mangai su ula Khawvêla thil te pawh hi mangai hek su ati hi kan thin lunga i vong tlat thinang mi zong ti lom tum vek kher su an hne na tangin lom i hlo vek kher ngai chuang lovang voi kwa tanpuin an tan ding to mala voi khat lek thil iti sak thei lo chu an thin lunga hriat a hlo zok thawang mi te lom na ni lovin lalpa lom na zong masa zok la mi te du dan aiin lalpa du dan ngai poimo masa zok fola ike pen an phe pon itluhlen ngai lovang galatia bung khata chuan heti hian kan hmu a mishing ti lom nge katum pathian ti lom mi zinga tlak tum kani emni ni ila Krista boy kani lovang ati hi he thu hi uluk takin ingai tu thinang Sarkar na thok a hlo lak du tok lova mi sum it em poisa pek lova a hna thok tha thei lo kan hmu a nor lova kal thadu hau lo ti tur hrit kher lova hna tho tum reng lo te an mual pho lo mai awanga thaoma mire thei chan ai ru chunga tongtrai hluam te nen tin hei po ka hmu a the piang tum por thei hau lo tram em reng mai te dot soi she hau lo zak mau plova hoival tele chen te rel zo chunga in khom te po ka hmu a ka thian hei hi shereng ro Khawvêl hi chu lem chang thiam te ta ani a van ramero dik taka nung thin te ta ani ti hi kan hria teng apoimo ani korin thon khatna chuan mi fel lo te chuan pathian ram an lu lovang ati hi kan thin lunga i vong tlat thinang rin lo na hi ti pal thil awanga thleng ani ngai lowa du thlan na in a len chua ani fo zok chu chuan beidon na thlan thim thuk taka min nu che fo thin mangai na dik tak ero chuan khoi muna ma anu che ngai lova akal san ngai heklo mangai tu thin lung chu lom na in akhat fo thina phatsan tu nu nero adam chung in thiam lo na in azui reng to thin ka thian inuna hlimna tamjok alwan lu thei nan mangai na dong tu chau ni tum ngai lo la mangai na pechuak tu ni tum jok thin da che Johana thon khata chuan tu po mangai na nei lo piang thi na ala reng ani ati hi uluk takin kan ngai to fo thin donia nu mangai na hi alo ropui tak engkim mai hi an mo emo an ti a ha le ma se an ma ni ngein chinfel an tuma an chaw lo ani bik lo ma se mangai te tan chuan zantam tlaiwar an huam thin mangai te eyatan an du sak awangin an chak ngoi po ka chak lo ti in an nar phala a ang pe anilo mangai te mi thazoka chua adu wang zokin azil hau pe mai zokani an sualemo an fel emo arilara chu atop thlengin a mangai bur thin ka thian inu mitui ti tlatu ningai su a chan chu imal som don tur tam tak aluang raldon si a thu fing te bung som ni le pathuma chuan inu chu alo tarin musit su ati hi pathian thu chuak ani ti kan vong tlat thin donia